Hei awm deuh mahse hawn hmain khawngaihin Central FPT OB te lo chhuak ula helaiah hian lo din sak ve turin an sawm cheu a, tin Assembly OB te pawh khawngaihin lo chhuak turin an sawm e. Helamah hianin aw thalai lam helamah hianin tlem a an chang deuh ang hmel tha deuh. Kan ziah dawn nih hi. A hmel tha lam side ah hian ka ho in kan ding dawn nia. Nula hran lo keng la. Grace Camping Centre Assembly Chairman lo sawm ang u. Vawiin ni 22 October 2022 hian Grace Camping Centre Hi miten Pathian khawngaihna chhandamna ropui tak an dawnna hmun atan te, ruihlo ngai chumi a bawi atan tena taksa leh thlarau lama chhanchhuahna an channa atan te, a mamawh piang ten he hmun hi chutiang ang a nih theihna tura an hman theih turin lawm takin Ka hawng e. Aw nia thlai te kan han la ho vang a, chumi zuah chhungah kan lut ang a, kan sawm bik te ah kohhran hrang hrang pastor te leh NGO hruaitu leh department head te a lo kal ang ang. India tilai hmunah Camping Centre te hawng thei turin Pathianin hun tha min pe a, chuan vawinia kan hun hman dan tur kan puang zawr zawr ang e. Vawinia kan hruaitu hi Tulupa PC Rohira, Leader Central Fundamental Baptist Thalai ni a, chuan hun serh min hmansak turin Khawzawl Pastor bialtu Pastor Liantluanga ni dawn a tichuan solo nula Lalrinchhani hnen atangin kan ngaithla a, chuan report General Secretary CFBT atangin kan ngaithla dawn bawk a ni. Tichuan GCC hlanna tawngtai tawngtaina hun hmang turin Reverend Lalthansanga Fanai Executive Secretary ADM a ni ang a, chuan Zaipawl Khawzawl Pastor Bial Zaipawl kan ngaithla ang. Chuan thusawi thusawi tawi hi mi panga an awm a, kan chhiar chhuak ang e. Upa Doctor Raphael Famkima, Assembly Chairman, Pu James Delni Thanga, SDO, Sadar, Khawzawl District, Pu K Vanlalsiama, Chairman, Joint VC Khawzawl. Meeting an hlan chhawm tur chuan kan hlan chhawm tura te a dawngsang tu tura te kha a hlan chhawm tu tur te kan hmangaih ve lo chuan kan kan dawngsang thei dawn lo chuvang chuan helai hmun hi in tih na hmun tur pawh ni lo. Thawh hma chu in ni a, Pathian in sak chu in ni bawk. A thu thianghlim kan tih rik te Lalpan kan. Sawi zui anga chumi hnu chuan ka tawngtai anga helai kan inang chho duh tawh dawn nia. Pathian thu i lo chhiar ang. Chanchin tha zawn a ziak bung thum chang 14 atangin Chanchin tha zawn a bung thum chang 14 Tin Mosian thlaler a rul a khaikan ang khan mihring fapa hi khaikanin a awm bawk tur a ni. Tu pawh a ring apiangin amah vanga chatuana nunna a neihna turin Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutih chuan a fapa mal neih chhun a pe a, amah chu tu pawh a ring apiang an. Hello. Hey. Helai a hun siam hmang tur a min tih hi khawp in ka hria. He hun siam dan tan hian aw hi ka nei lo em em mai a. Hna tlang ah te ka kal ngai mang lo a, tun kar te pawh khan ka dam sam lo a, meeting hna tlang awm ber kha ka kal ngai miah lo a, kei tha hun khawp mai a. He hmun te hi heng camping center atana tha leh zung tam tak. Kan NGO hrang hrang te pawh tih tak zetin kan sawm cheu a ni. Vawinia kan ram kan hria a, kan dinhmun. Kan hria a, ruithei thil ina min tihbuai nasat zia chu a route pawimawh Khawzawl hian in hrechiangin ka ring a. Chutiang angah chuan eng kohhran mah a ban theih lo va, eng chhungkua mah hi a fihlim theih loh ta a ni. Chuvangin mimal thil leh kohhran thil anga hengte hi lak chi a ni lo va. Vawinia pawh hian kan sorkar hruaitute, Ka rawn ta che a, he hmun hi tisa leh thlarau a nangmah mamawhtu zawng zawng ten hmangaihtu Pathian i nihzia te, chanpui ngaite chanpui thintu i nihzia te leh i ropuina an hmuh zel theihna turin i kawtah kan Lalpa Isua Krista hmingin lawmthu sawi chungin kan rawn hlan e. Amen. Kan program anga kan kal chuan chaw kan ei hma dawn lutukin ka hria chuvangin tlemin leh hman pawh lutuk lo te ila a tha ang e pawh ni sela kan program ang hian theih chin chinah chuan kan kal ang a kan sawi lawk duh chu kan program ah hian. Te an ring a, keini erawh chuan kan Pathian hming kan ram ang, kan tho vang a, lehla chu kan phuang che.